min ngai thatu te chibai le vek ule "90 minutes at Entebbe chunzom na kan ngai thale dona hele khabu mizo chunga Letlingtu hi JF Laldailova ania achwa tu puarlal ronan chairman phal saka wangin achunga kalom em ani episode masa kha Cornell Burlefan idi amina chanchin asoi khan kan te topa khata khan Entebbe chungchanga tlom tluka she ati turle aza ni tur hi idi amina ta na thei arin lova chuwangin amel mate tan chon film khurzual sawangai jok nge yang ti in Cornell Burlef chuan asoyani Entebbe an mission te zinga changa a ho ni na an chwa tir tamjok chu French passport nei France ram khwale tuite an ni hloma an chwa masak somli pasari te zinga an chwa tir velo na chan chu Israel lam changa France an han me belti tuaya wangkha ani beran ringa a ho ni na an chwa tir ve hlum taxi awang hian an flight za somthum pako chungchanga France po chu mertel to lovin Israel ho te chau thlurbinga torbing tiran tum ti chu alang chiang ta ani anua UN Security Council in khom ilova anin hnial le na idi amina chuan hijacker ho thurwal puina engma kan nei lo ti in chan ala kho tluan chuak zak don na nga Entebbe muna Arab mel putak tak silai keng mi chen khatin an French thlawhna hruaikawi tu te an ron bel cha awangin amina sarkar le hijacker ho anin thurwal ti asiat maya in thurwal lo ni se heti khophian Uganda rama an Ugandan sipai in kara le ngal hijacker ho chu an leng thein arin lawani Paris khopuya chumta an mi chhuah te chu an kalsan tak Israel mi te nena anin chendan te an lo zota an soidan tlang puya chuan Israel mi paho chuan ban vain an bai hloma an meichhia te chuan romula mittui shupa in an thlir zuya an fa te chu an kova te an chuang hlomani khothang sarkar mi challang zual te le Cornell Burlef atengen na le chao na thu ngai thlak a in amina chuan PFLP ho tu te thu chu angai sang hlen ta jok don ni in alangta a Mauritius thliarkar pana papuya kalna amami maljet thlo na lo zui ruwa lo en thlaru tu turin Israel intelligence pawl chuan phantom jet fighter pakhat chu arwata Mauritius thliarkar in khom na ni amina athang bo chunga thil lo thleng thar thupoi mo zwala piang chu Kampala atanga Kenya khopui Nairobi kaltlangin Jerusalem lama enthatu polin darkar tin anthona papuya chu chhunzan zomin an enthareng boka Mauritius thliarkar vel Atlantic tuifin riat kam shula enthak na lo be turin hapta tira changto khan rocket kap chuak chi Israel indo long chuan a rocket phur aya electronic khol mak tak hi aphur thunga until tumruk chu adar pal hlawang ti hlavin chumi tuipui che vela ramdang indo long le electronic long engma chu phungboma an som ngam lova natam tak form kemin chu Israel indo long chu electronic radar le radio ngul mak tak nen ather fep fup mai hi ani ome Israel Paratroop Brigade Commander pakhat chuan Vietnam indo hunlai khan North Vietnam ram chunga an sipai saltang rual khat hi American ho chuan an omna thong thuta chhanchhuah an tuma soisel bo tur khopa felin anin puat cha ta ti a an han thong ta thut maya an saltang chhanchhuah tumte chu mundanga an lo sun bo dai to maya beipui chek kan buat sailaya kan hlau thon ber pakhat po kan sipai te zuthlenin Entebbe muna an passenger train te chu an lo sun bo dai manang ti hi ane thiamna dang engma nei lo ma se idi amina hi mi bum na konga chona fingver vek thiam em maya Cornell Burlef ate ang an biak po tir reng na chan pakhat po an mission te da sun man lo tura idi amina chai khotlayan du wangani mutmu po to hlei theilova Israel ram ho tu te an boy mup lai chuan shen ho zinga an ni tin chanchin ziak rutu Moshe Peret sakhan hetiang hian ala zia zom ta zela July ni zertop ni zingda ruk kan hel hol tlang
ni zan chu mu hil theyaram po kan omlove kan han tho tlang chu kal chhuah mai tumin kan bungrua te kan tel thave khlom to a rilru azang khai hle mai zingdar sari lukhum par hlai pui khum chungle anupui le afapa pakhat gamal abdel Nasser Juami Shwayin Idi Amina chu aloluta Israel Sarkarina hijacker ho thilngen aremti saklo thule chumia wanga kan din munder thon zia thu chu han puang ta a kan omna chol buk po zen thok chak berchi ti enti hlone na keima ni chopa englai po a haldar vek ani thei mai tur thu chu min han shil boka kan phuzok hlom maya Mauritius pana achwa tur thule chumi hmuna kan chungchang soi chho atum thu chumin shilta a zan ina emo naktu ka emo kalo kir le anga chuti kara chuan chanchin bua chho tur le radio a puan tur le khathon lo zia kang cheu in le khazia ka chuan hijacker ho ngen na anga che tura Israel Sarkar indu thu te po zia kang cheu ti in thumin nuchia a chuak le ta a zingda riat chanchin bu editor emo radio director emotnena le khathon zia chungchang thuwa chuan atu le du lo pol kanin hnial na satamaya nupui fanau nei le an french thlawhna captain ti lo thlawhna an na thok ho dang zong chuan zia mayan rem tia kan zawaya thi le dam thil thu hialani theidona wangin thin ur khopa changta la an om ke himo ke chuan a engama chuka poiti therte to lo beiseina le beidon naram kandai ton jinglu tuk to a then khat chu thi po dampo a engama ma poiti a thlak hlel to lo na din huna kan ding to a kan ngai to ana atoi rak to mai kan ke chetre phi ani bere in lama kan chung te ngai to ana chuan a ngong na thei hle jinglamdar som pakhat ni dang chhun lai program ang boka om hi kan tum tlang ani bere tlangwal tlei rol kum som pakomi Maimonia anti chuan a hmel le nung changin mi a hnem ngang mai eitur bar tur anron chhop po thatho takina semvela mitiri theitu te elsen nan tala tuiti taka eile bar turin mi a fuya he nau pang hi hria reng tlak ani meche ho chuan an puan balte an sule a tlang bana te an zar kwal vela tuiti te chiam lova chu chhun kan ei nuwa chu hnumut chol kan nei le ta zingdar som pakhat le achan ve minvil tu Palestina ho nena chuan lekha hi an thelu ta a chu lekha a chuan kan chungchanga ril rungil le ngai dan tlang tak aken ko awanga amina nena lom thu kan soina le hijacker ho du anga anlung intang te chhuah tura Israel Sarkar ngen na thu a chuanga lungrual lovati ani awangin chu lekha chu kan zawaya minga ze ani lemlo in phut luina le inti luina azia nia alan lawa wangin mirura ho chuan soisel na engma an nei lo ni inalang in rin ni ani ta in lam le khovel chanchin bu sang sang tena kan din hun an soidan tur te hi kan suang to afiam hloma sport in fiam na lam chanchin bu te chuan an editoriala an ha hleilo chu chulbuk shena an chultir lui tlat maya tlai in fiam na hun po thlengma se in fiam thei po in an siam lo te an ti du ome ti mai te hian thil kan suang to afiama pakhat le chuan lunglova lak turani chuang hleinem enge thokhat lai khan juda ho chen na tur ram anzun boy lai po in pu harl zapo in Uganda hi Israel ram tharata na lo rot to ani kha kan ram thar pakhat zo kan lu ani mayalom ti in fiam thuwa soyani ozoite in sabat late kan sa a pon lama min veng tu santiri ho anin kaw de ema wangin lapo kan saringam lovani zanre lama lek phei chuan thom kan dim na sato mai chu Moshe Peretsani tin chanchin them dang chu lo ni le se Israel Sarkar in singsak dan chu I han thlir le to te ang u Mauritius thliarkar pana amina chuan na tur ama pol jet thlo na chuan mi then khat ril ruala deva a chuan na jet hi kan intelligence poll in tum lui tir sela ama amina chuman ta ila ti hi an rotani he amina thlo na hi Israel siamani a akhol kal mangchu an shene em maya he thlo na hi Entebbe tum muna a omlain a petrol bomb lo khoi dang lam sakila Nairobi kiang vela thlenin petrol ta chamta sela a khaltu mang angchu Nairobi thlo na tum muna tumta sela amina chu kan manani mai ti rot na hi an thu tak chei bol ve hle manani
ma se ram pakhat velem ho tu ber han in man sak tak chu Kenya akang kai theizel dona chutar sarkar lian anron enroll do ngei arin ombok nen khovel indo pui a chhuah pha ang ti an hlawa herot na hi an pai thlata ni tichuan chutiang rut na buru pui chukeng ko ngam talovin amina jin kong thlawhna phantom jet fighter pakhat nena an chuan na thlawhna zuya en thlak ruk chu an tum ta chau zoka rotna thluak dam deuh zawk ang chuan Kenya ram tongkam tha zui an latum thowa Israel nena tang donin min doron tlukani ti hiala amina cham khum la hlo turin Kenya chuan Israel ta na tangkai na takmai chu ala nei don thowani bungrukna June ni somthum ni laini chuan Israel sarkar chuan mikhwal tangkai deuh mai hi athlenga chumi ming chu George Githi ania Kenya ram president Jomo Kenyatta pabiak ron te zinga mi ania Turkey ram Tehran khopuya tanga lo kwalani an thlawhna hijack chungchanga apoimo na em big han soitur fak chu a omlo nanga Uganda ram chung ro in real dan le aram chen omte nena anin kalpo dan a shebel em maya Jerusalem athleng chu Israel intelligence poll nen pindan chunga anin khar khipte teya thuruk tangkai tak tak anin hlanani flight za somthum pakwa boy ma dai po in amina hi chuan Palestina ram zalen na swal chhuah tum polami tam tak chu Libya ram chunga indo anzirtira chung inzir thiam zinga zathum chu idi aminan ama veng tu atan arwaya tunma Uganda le Israel inkom ngeilaya Israel palai ho chen na insang te chu Palestina mi ten anlo to a insang chunga Davida Arsilem chuanna flag khaisan nangula te chuan Palestina nam puanzara in khai to a ama in Libya ram president chuan amina chu cheng makta duai zatam chanpuina pek alotiam to a chumi chanpuina chuan ani pa fomang chu amina chuan Uganda ram chunga Palestina ho indo zir aphal saka Russia ho MiG jet thlawhna peka te chuan Palestina mi te chu jet thlawhna khal anin zirtir aphal sak le zela a zirtir tu te chu Uganda pilot toy 30 te hi an ni hloma chutia chechonga te vai dor ang zia zanga an han inzirtir le chong chu an ngai to om hle hlomaya chet solpal tumpo hi a zau thin reng ani ma se amina le arab ho hi chutilu tuka in rem chu an ni lem lo kumsa ka zakwa somsari paruk April thla te khan amina chuan rik rum thil engemo a chanpui an ngai thut na a arab sarkar zinga ve bu rakhona zoi oin kan langai to aniang chu ti tongkam tha hi a hloa athin ura ang chuaka ti ema chuan tuna sarkar tam taklaka katlak lumlo na chanpo hi Palestina mi puite ka chanwang chawasin ni tia a an hla champo an chen oma Nairobi khopui chanchin bu The Daily Nation chuan alo chu ani idi amina hi chuti taka Israel nam hoturani biklo adu lo zongin lo khosato po ni se anun na ngei chan him tu po Israel mi alo ni ve to bokani kumsa kha zakwa sumruk panga khan amina hi Uganda sipai pawl ho tu berdot tu alania adu du a manatan Israel pek Dakota thlawhna pakhat hi akola nikhatchu nail lui khothang lam kama asipai pawl endik turin adakota chona thlok chuaka ma se khati laya Uganda rama Israel sipai palai ho tu ber zonik shahama chuan amina sipai unit ina anlo phia ruka thlona tumlaya ka hlum antum thu alo sheta hlaumaya amina thlok lai chu radio ina shilwata amina chuan na thlona chu tum lovin akir le a thil omdan an han chui fi anu chuan amina le chuti laya Uganda president obote chuan zonika chunga chuan na satakin lom thu an soidun ta a annuwa za ngai na telmi lova amina na obote a han pai thak le lai te kha obote chon lo shelok ni se chu amina thi pumpel thu chu alom pui hau lowang le Uganda ram a independent nu lok chuan chuti laya Israel sarkar and defense director general Shimron Peresh chuan Uganda ram hi atloa Uganda sarkar thar ho tu te chuan an khomwal sipai pawl le an thlawhna sipai pawl
rondin puitlin sakturin Israel sarkar chu an somta a Peres chuan asoi puita boka kumsang khazakwa somruk pathum April thla khan anin chhom dola anin chanpuina tur thuthlung chu khatilaya Israel Foreign Minister Pigolda Meir Khan Uganda ram Kampala khopui ngeya Uganda President azia puita ane Israel ramachangin Colonel Shahamale sipai officer thiam tak tak chu Uganda rama an lo luta an sipai pawl din mun chu an han thlir thuaka pawl mu mala din nan chuan hna fe angai don ti an sheta ngal maya chuti laya Ugandan sipai pawl om chhun chu mi zariat tlinglo deuh omna sipai battalion khat chau mai hi alania chumi battalion commandant le apui bom tu officer te chu British mi sub sipai vek an lania chu an infantry khomwal sipai battalion chu sipai dang engma thiam te chiam lova lamwala khong takmaya sipai lam thiam em chau mai hi an lani a sarkar huau nia nopang ho en nomatan chau an thalomani ti chuan Ugandan sipai te chu Israel rama officer training college ha le pilot nazirna skula te an kaltir ta a infantry pawl zirtir chho chungchanga Israel ho an hlotin awang chuan an thlawhna pawl po din chho ve zel turin president obote chuan Israel mi te chu angen ta a an Uganda special police force po chutibok Uganda Independence Day chuan thlo zirna fuga magister jet paruk chu president jibai bukin lamwal chunga an han thlo liam tira chumini tang chuan thlawhna sipai pawl po omzenei tham devadin an tumta ni Kampala khopuya Israel officer rol chu idi amina chuan akom ngi viau hlom Israel hovina tlukpui chia ena an enthin wang ani arin alo obchen tu British ho khazongin an hnoi chhia deuh thin ani amina chuan Israel po atlo jing hle maya Israel mi te taimak dan hi afakning theilova an thlo zirna tur jet trainer chu Israel ramachangin Uganda an ron thon thlengta a athling thon veka parcel thingrema an khung an han phor chhuah lai te chuan amina chuan alo thlir ve renga ama tong kam taka thir them mai an han wa khoma jet thlawhna thlawk theia an han din pumle thei tamai chu amina chuan makhi alo ti em maya fuga magista an rempum masak bera chuan chin chu adila an han thlo puita a an lo tumle chu amina chu na men lovana sa hiana phurta a parachute nena zon thlak thiam bats a mu pha ta a chu bats chu Israel Air Force kuta changa an mu ania a hlut thlu aniang chu asipai thuam fam kima a indwana piang hian amu pui thalem bats chu a oma abel vezia china he flight za somthum pokwa boilaya Mauritius thliarkar atlo chumpo hian sarkar dang ho tu te zinga a chetlatna a po habits he abel zela Israel nam hi rod mang vek ni se tia adu thosam atlang au puilai po khan he Israel paratroopers bats hi abel reng boka a in tulo ti in tuman anzil ngam lawani ang chutia anin kom nge iwang lai tak chuan amina chuan Congo ramachanga rangkachak thanem tok tak mai an ruk chhuah the thang na zon pui tura Israel sarkar thlem turin Colonel Shahama chu abek borta a amina chuan zonik Shahaman hena chuan Israel chuan herang kachak shalna tur himin shiat pui nge turani atitlat maya a shalna man phei chu Israel sarkar nena voivaina omhlek lo tura in sematiama ma se Israel chuan chutiang ruk thil chu an lo khoi pui du ta hlek lo maya ma se poisalama sumdong banker chen khat chuan arang kachak lo chhuana lam haidera kutha man engemaw zat eya ramdanga the thang sak an lo tiam theita ani rangkachak inzor sak chungchang thuwa Israel sarkar obandana khan amina chu alo ner tan deuh to renga a chen om Tanzania do puyata na han som le a Israel chon alo du lo fitha thuaya chuta zit zong idi amina chu aso sang na satamaya chuta po chuan Israel chuan amina thin butut na tho chu alakian le mai abe seya in kho kar theina tur om thu thempo ala che ve du lova nima sela kumsang khazakwa somsari pahni March thla khan amina chuan Israel swalron na konga arab mi puilam atan zok thu apuang tatlat maya
apuan nu lok chuan Israel nena anin kung kaina zong achut cha thu apuang taboka Uganda rama Israel mi chung ko engemaw zat omchu Entebbe thlawhna chhanchhuah atanga azana anral tlan alo ngai ta a Israel ho chu anvul len na nge yin a hnat chuak le ta a na khorin mule ka hring ti zong an nei zo ta ani chu kan soitu angkhan Defense Minister Shimon Peres chu Uganda rambul chandan shachiang berpolami ani kha thudu rumpolten idi amina chunga arura thei angbera kutlak anrot lai po in Shimon Peres chuan kuddam takin alo chulmam zela Israel kutchuak le tundin liao Uganda sipai pawl chunga adiriam zong emo leihluak tak emo a kutlak chu Peres chuan phal theilo reng ani atir phata changkhan sipai lam general staff chuan an air france thlawhna hruaikawi chanchin kha ngun thlukin an lo chui ve a atira tak chuan tuma in Entebbe mun khera zukkal chu atul an ring lo deuh veka Defense Minister Peres chuan an sipai lalber General Mordecai Gura chu aberona Gura chuan a hnuaia General Rual chu aberon le chhonga le lama an Israel sarkar chuan ati dan tur ve reng angin politics lama thil soi fel thei dan kong angai to ani an hruaikawi zan khan Israel ho tu te chuan an thlawhna panlam chungun takin an lo chui zela an thlawhna radio chuan Cairo khopuya thlawhna chhanchhuah enkol tu control tower nena aman lam an pan thua soya ma se aman lam nilova Uganda lam daya akala chumi hmuna azuk tum tak zo ka wangle chu atumna hmuna engemo chen tapri tura alan tak boka wang chuan Israel General Staff ho chuan sipai chora che theidan kong an ngai to chin ta ngalani politics lama in biak rem tumna konga chuan ma an son thei tamang lek lo maya sarkar amang angtel tela sipai polrin chan an tul maidon ni in an sheta tel bok hijacker ho chuan Israel ramdan zaum takmai bo cheturin an lung intang te chhuatir an han phut tamau mai si a Defense Ministry Secretary pakhat chuan kan hetile maidona sin niruk indole yam kipur indo ang bukhan sarkara civil lamle sipai lam chu athuangin kan kalanga ma se sarkara politics lam sheu tu te chuan lungbang an wasuanga sipai lam masutu te bok chuan kan din hunmual photur an chhanchhuah le donani alo tipeka chutong kam chuan Prime Minister Rabina ngenga chhunta deva Rabina chuan chumi soitu chu mang anlai chuan in hne so tak taka pot mai torani lo sipai lamina rotna mu mal le bo zui tlak in nei chuan soimai ula a bo zui dan tur chu kan ngai to mai tura lom ti ina khakani thole ni alo thlenga General Gura chu Jerusalem ri krum thila in mu khomna atel turin anron kota a sipai pawl an roi thut don nia asiata wangin General Gura chuan a hnuaia commando unit then khat chu minute laya tir chhuah thut thei maya lo in ral ring turin radio ina cha ngal nge mi po in sipai pawl an chet tiri ring deuem ni ti in Mordecai Gura chu an lo zot ani oma Gura chuan thil thei chu ania lom ti chawina chang du a Jerusalem in khomna achanga Tel Aviv lama akir le chu rammut dan tur kong thaber zong chuak turin a ho te chu na atukta a be sei phak lo ang tak main a hnuaia officer lian then khat Brigadier General Dan Shomron ti angrenga changa an sipai hniam ber thleng chuan fuile shan pa ngai lovin an lo phur tlang em hlom maya Dan Shomron a ho tele Golan Brigade sipai pawl te chu Israel ram ripon lam thlengthenga tuk zana phuba la tur ilova rammu thangte annia Israel tlom ti le Judah nam mang hi thuthu mun ni in an ngaya Entebbe akal atul don po in heng ho nge hi akal turate chu an ni nge yang le nilai ni chuan General Gura chuan officer road big then khat chu ako khoma an rem road te chu a en sakhluma ma se atam jok rem road chu arum lu tuk deuh ni in a hriat sakhluma hetianga kan hel noi don chuan kan chhanchhuah tumber an mi shena te zinga kan hisap aya tamin an thi phale thung si anga
chhanchhuah tu ni lovin atihlum tu zok lek kan nianga sin le ti in an rotna chu alo hnol sak hloma lunghnual takin an chin dar le a ma se intelligence thu thar ngainom tak tak alo thleng zung zela chung chanchin ne na tang kop chuan ril ru thar le thatharin remdang an ruat tan le ta hloma General Shomrona headquarters lian pui maya chuan chhun zan zomin an thok le tangat ngat mayani thlawhna manga thopa zuana che pawl sipai chuan indo pui chhuah thula chet dan tur chi sang an ruat lok teuh maya indo tak taka chhuah chuan mel maram chumi khami chhunga thlawhna tumhmun le petrol mun pui ilo chu thlo theina nena wazuan thuta walak mai tur ti remruat sa te hi an vong tha em rengani an remruat then khata chuan thlawhna atanga parachute sipai paratroopers zon thlak tir thu achuanga then khat le a chuan an bei tum hmuna zan thim tham hnuaia sipai rual phur tu thlawhna nena watuma e po an lo ti man ma a mel ma ho tho phang ware bor mai hi ani boka helicopter ne na reilo te chunga tuma chuta ti tur ti zo vele a thlo chhuale wat mai thu te hi atel boka Palestina ram che vel ram zong hi thangkhat lian chungut mai ram buai alo ni to awang hian chumi kara nekrala atan lo nan chuan Israel ho anga in kaw ring hi angai thin ani Israel ho anga mani ram ven hima chan tumbok chuan chutianga englai po a in kaw chu angaya ma se chutianga englai po a in ral ring reng sipai han chom zo tur chuan Israel nei in atlin teu silo chuwangin Israel mi kumtling to phot chu raldo na thiam turin anin zirtir thiam veka chung chu sipaya tang reng lovin civilian na chi sang lo nei tu na damdoi lam na motor khal thil siam na mun puya tho office na le na sang chelin an om deuh veka ral khel hun le be tak huna mimala ko shan pa ngai lovin mani be chin na pola an lut le zung mai ani hemi hapta ni laini ya tak hi chuan du angin Entebbe thlawhna tumhmun din mun an la she chiang zo lova atum mun le a che vela thlawhna ka na lai pui engzat nge an bun tumhmun veng tu santiri ho chu atum mun khoi lai ya nge an den tir thin chumi zo na pahni ngut po chu a chan na shiat masak nge angaya Entebbe thlawhna tumhmun veng turin Uganda sipai battalion ni anda ti chu shiat chian ani a chutiang thutlang pui shiat na ringot chu atok silova General Gura chuan kan mi chhanchhuah tumte thi pal lo chu kan thupui ber turania a chhanchhuak tu pawl sipai nun na chu hlutlama ave chawani ang Entebbe tummun an ven dan hi kan shiat chian masak angai photani ti in adu dan asoi bokani nilai tho chan ni alo thlen chuan dan shomro na chuan Entebbe tummuna thil om dan chu an she chiang thokhat ta ni in a sia a Politics in biak na lama beidongin sarkar po in sipai pawl ko kiya mo phurna zong chu ahlan tan ta ni in alanga General Gura po aphur tan ta hle mai amani nilai ni chuan General Gura chet lak kai shroi tu ho tu wai adamale atho na sipai pawl ho tu ber beni peleta chu abehloma an hena chuan kathusoi hi oi mai ro u Entebbe khwa a kan tum thei phot chuan kan tum ang chu ol sam takin kan hlen thei em ang hei ai na khir khan le bum ro zok hi voi sang khat aya tam kan thokin kan hlen to a hruai thlen le a hruai hon min tum ula abak chu kan tum vek na nge ti ina ngai dana lo soi to ani Brigadier General Dan Shomro na hi chu alanau pangdeu boka General Puitling lakai lawania he an remruat tu pawl zinga po hian anau pang berania heng atho puite hi Israel ram thar pian ma a Israel thar swal chhuah tumna konga lotel vek to an ni hloma Shomro na chau hi Israel ram thar chung nge ya piang ania atho pui General Puitling rual po hian tarlam fa ang deva an enchin ni inalang nima sela apang bere ti lo chuan Shomro na du dan ang chuan atlang tatlat maya Entebbe muna min ngat ringot mai ula abak trul dang zong chu kan thok na nge ati kha hlen tak turin an tuk don ta ani thiamna bik nei unit che sang chu Shomro na hnuaya chuan anin fin kho manga Entebbe muna chuan an tumanga an zinga special unit tumtel te chu tlangwal Yohanatan Yoni anti mai
netan vanu chuan a hodon ani Lieutenant Colonel Yani Ming Masazok hi kanshiat belzok Jonathan ti na mai ani awangin a ming hi ala langjing don boka Jonathan ti chawin kan soito don nia ho tu lok zual te na dan shomrona rotna an amen puina chongkam mai se ti chu thil pathumin an del kila apakhat na a chuan vengtu santiri ina ne taka an ven lai mel ma thlawhna tum huna chuan thlawhna rual chu thim tham elkhena cheswal lek lovin an tum theiti general gura mitmu nge ya kan entir masaturani chu chu zertop ni zana nge hianani ang panina balha na le boy pui tham khol khom om hlek lovin kan mi chhanchhuah tumate chu Entebbe atangin him takin kan shruai chhuakin kan shruai hong thei turani pathumna heng kan thil ti tum zong zong hi intelligence poll chanchin sha chhuwa zong zong kan rin chan ngam ngei te tlo chanati anni turani heta anin del kilna thu chang top ber tui ni nan hian general gura chuan a enga po chulo tum ta ila a hlotlin don le don lo chu kan en thatu pol intelligence pol te thil shiat dikle diklova a in ngat vekang ti in asoyani amun ma ngeya thil en thatu te report chu dan shomrona hna chona lo lut chanta a zertop ni zana anin zertop lai te po chuan thuthar alo lu bel renga Uganda sipai le ral thuam din mun chu hetiang hini inaron soi ka pathir phonei chi sipai phurtu motor chu zani somruk pasari ngot mayan nei rocket lai puite chi le mortar bom vom chuak tu chu azat shet chian lovin amoi to kan nei Russia siam MiG-17 le MiG-21 jet fighter somthum tiamin indo thlawhna chu somnga ayatlem lawan nei ral thuam fam kim ne na induanga ral bei thei mai tur Ugandan sipai sing ni sangkhat zinga aza ve vel chu Entebbe le Kampala inkar mel somni pakhata zawrama hian anda dar Entebbe thlawhna tum mun tak hi chu ahung pon ta zoka Ugandan sipai ral kap thiam thiau anda a chung chu Russia siam silai thachi nen anin fama tank engi mozat an kalbok zirtop zan thlenga an shiat bak po hi an shiat bel zui zela an chet lak dan tur siam remnan an mangpa zel bokani nilai ni chon South Africa lampanin sumdong veiwa ka inchalin mi somnga rual an thlok chhuaka Israel thlawhna company LL jetliner chuang annia Kenya khopui Nairobi thlawhna tum huna an chuka mun chan khan thazwal zwala anin semdara Entebbe tum mun an ven dan chu an shiat bel na sahleya Nairobi khopuya chuan an khopui police lalber Lionel Davis sale British thlawhna officer lian loni to chin Bruce Mackenzie te chu an kom chianga an bengwar pha hle Bruce Mackenzie hi chu sap pachal padanglam tak mai hi ania kumsang khazakwa somruka changa kum engi moza chung mau an hellai te po khan Mackenzie hi chuan an mau hel ho shwai tu ber Jomo Kenya ta hi Kenya rampuma an ho tutlak bera apom tlat maya Kenya negro ho laka mingo tuma an him ngai lo lain Mackenzie hi chuan leileta enkola mi hang ho laka atuitla em theireng maya Kenya ta kai shwaina hnuaya mau ho an han sarkar tak meu huna chuan Jomo Kenya ta chuan Bruce Mackenzie chu anram agriculture minister ada talu amaya minister na achol san nuwa po Jomo Kenya ta finchwa tu atan an la roi zui tarengani heti la hian Jomo Kenya ta hi kumsomriat pangami aloni to a mani thudu deuh mai lalpo lalthiam tak mai hi ania aram Kenya chuan aming chon parliament chu anei ve bok tak na chungin Kenya ta rotsa le relsa khelmam ti mai lawa chuan parliament chuan rodang roshan engma anei thiang lo tlukani Israel ho ril rukam tu ber chu Kenya sarkar hian Nairobi thlawhna tum muna an chhanchhuak tu pol thlawhna tum tir le petrol thun tir aphalangem ti hi ani an Nairobi thlawhna tum mun hi chiantha angrenga an chalvengam sarkar ta ani boka Nairobi tum mun lo hi chum mel sangkhat bial vel chunga
Israel ho han be sei phak tur om thlawhna tum mun rem chang danga omlo Kenya sarkarina Nairobi a tuma phalsak lo chuan Israel tan chuan chuti hlau mai chu ani dona Entebbe tum muna thapui lo thoa inka tlanga dutu ka amina thlawhna petrol zem zen mai lo chuan kongdang a om theidon lova ma se chu tiang khopa huang tawa an chet vai si chuan engtiang khopin nge a so khok chu a poidon po an hisap ngam lo an mi chhanchhuah tumte nen chuan an lo ka phlum man emo an chhanchhuahna thlawhna te chu thlok chuak le theilo lek turin an lo kap che man emo ani mai thei chuwang chuan Kenya sarkar chu biak tlon angai viau tamai indo tak hun laia an ti dan tur anga boruak thlawlaia thlawhna le thlawhna petrol in pek chhon anga be mai hi an han rot phota ma se chu tiang chu thil hlo om lutuk ni in an shele ta a darkar khatamel zatama chaka thlok ve laia petrol han in pek chhon hi chu kho eng nga ta po nakhir khan takani a in khak le in supalin thlawhna tam takin atlak chiat pha to a thim thama po jet fighter le bomber rol te po in chutiang chuan petrol anin thun sak renga ma se thil har sa le hlau om ani na abo chuang lova mel sang ni pialam ramhlat tak maya mel maram chung angreng le ngala chutiang thil hlau om hanti chu an ngam lo dewani Israel ho chuan Kenya ta hnuaia pathu saber Jeffrey Karithiai chu anbel bula Karithiai chuan ramdang thlawhna company ang boka chia choya kan tum hun ron mangtu in al thazar hnuaia hian mingai mo lutuk lo tur chuan in chitla thiamang chu nima sela in chhanchhuak tu pawl thlawhna rual lo tum zan chuan kan police polin in thlawhna rual chu tum hun hung bi ka andai dangin an khung sang turani chutianga ti ani zongin kan president pu Kenya ta po in thil ti ruk engkim chu alo haider theyang ti in tongkam lom om tak mai alo mu ani Kenya ram Supreme Court dan sheber Charles Nyojo po chuan atlang pui thuwa kan thlawhna tum mun ho tu te dan zam hi bo chiat lo chuan in kulbing chunga in thil ti engma hi kan khap sak thiang lowang cheu Anua sarkar dangten min soisel le don ma se kan thlawhna tum mun dan bo chia in ni phot chuan dan ding lai bo chia a chanpui rutu cheu anga min pu theilowang tuk zana Nairobi tum mun ron mangtu sarkar dangte po in mani huang bik chu an ron nei theva an huang chunga an thil ti zong kan shiat pui dim dem bik hleinem ti in Israel mi te chu alo tong thlamwan bokane Israel intelligence ho mi hang roi te po chu an tangkai hlom ngang maya Entebbe tum mun chung chanchin chu chipchiar zokin an ron she chhuaka petrol in thunna mante ania petrol han chim theina mai tur mun te chu alem nen lam a omna an ron ziak chhuaka an tum mun kil koi tu in sang control tower chunga na thokte harwan le van lo dan chenin an ron soya an mission ho khung khom na tum mun hlui chunga an control tower chu Uganda jet fighter pawl enkol to big ani thupo an soya an need in program so sondan chenin an soitelani an hijacker ho chet dan nung changpo chu an chhuingun hlea an zinga mithar pakhat thu satak moi mulki de uwan le in chei top de hlek alo tel tharni in an soya a moi mul omdan le in chei dana changchuan Hollywood cinema star zinga fiam thu thiam mingthang Groucho Marx a ang em boka mission ho chuan a minglema Groucho Marx an lowa man mo bokani an German meichia khachu a malok Austria khopuye Vienna petrol zwar tu ram minister in khom puya petrol minister rol ruchhuak tu zinga tel Gabriela Croce dia demani komsom ni palimi nge ya loni annem nge theita ani atlang pui thu in Entebbe an ven dan ngai to chuan har sawak lova thon thut thei tur anga chon an da tamaya ma se an mission te chunga bom birpui mai thei ni omalang mig jet fighter pahni chu a in kawreng ni in an soye an han chut chian chuan chung mig pahni te panga number in ziak chu zakwa pathum le zakwa panga ania pilot ho thlawhna zirna mai ni in an she chuak le ta ani
zan lai laia han in thon boy thut ra la chon an mi shen ho thlabar chi ai tur chu thunun zo lo khopin an buayang ti a hlo om le a ma se chu ai po chon shen ho veng tu swam mang ho le ral khel thila an roi mai thei tura an pia loka om vering Uganda sipai ho chu an hlo om deuh ni in an ngai Israel ta na changkai tak tak chu an tam mai chen khat phei chu ka changkai ti anin shehlek lowang chen khat po Uganda ram kalpo danan zot ngor ringota engata nan ti ta chu ni mo lo ti tok te po an nge yang Kenya chanchin bular tak Daily Nation chief editor kanti Tehran khopuya changdaya Israel ram lo le lu apo khan Israel intelligence ho tu te nena anin koma thu anin zo shep nuwa po khan an som chua chu ti taka an lo boy puina chan chu ala she chiang kwang ngam bi kher lowang Nairobi lama a hole ma po chuan ama makhalin Israel intelligence poll chuan Nairobi khwa a an El Al airline manager nena radio in thocha man mo an lo thona mamo thuta poisa fai tam tok lowin chopang che ti in thuan cha an cha til hau lo nanga anua a soile dana chuan an El Al manager chuan thucha ka mu vele chuan a chan po she uk lovin Nairobi le Entebbe in car melzat ka hanzong chuaka melzathum somriat ani thu chu ka chin che aril ruta ani ti in a soi amak sak zonga cheve du shima soi thei Israel minei nung tak mai pa pakhat hian mani thu in crusade alo be ve mek boka chen khat chuan minglema pens pilot remna pilot ti in anwa sakmaya a ming tak chu abina thana ania hundanga alo ti to chin ang bokin chupa chu alo in rol vele ta a hemi hian ma thu in Israel chunga boina le indo na lo thleng cham chi mai hi ati top ngai na alo zong to thina faka hlo theina tur tok chu amma se he a thanem ngai na hi a nok sak thei lek bok thina ni he Entebbe thila po hian hijacker ho chuan palaya tan hetiang mishing te anron tir tak hial mai Israel sarkar chu amang ang becheta ti na ani ang mo te anlo ti pha mai theya khawzwal sau pha na na anlo man hlau chuan Israel ta na poi thei viau don ani engpo ni se he abina thana hi Mauritius lampana president amina thlo chwa nu lok chuan Entebbe thlawhna chumhmuna atum lut chot maya anwa hetiang hena soi chuak le ani Entebbe chumhmuna ka han chum chu Uganda sipai chuan min ron zim ta tup maya kut min pong pothak ngal mai done mokati mana thilzo fi atan an chol buk thar lama chuan min shwai ta a anu dewa idi amina mi le sa pakhat hi alokal ta a hijacker zinga pakhat nena kanin biak chumin remti sakta a pindan pakhata hian min shwai luta hijacker pakhat chu puanzar phena hian an omtira chumi nen chuan kanin beta a mel sang khat vel la ya hla Mauritius thliar kar changpo chuan idi amina chuan o alaron nei pha a ka omlai ngei po chuan min lo chu kha tu a officer pa khan a beron deuh renga ka hijacker biak pa po chuan amina le ramdanga annun rong pol ho tu te emotsu a beron reng bok ni in ka sia atopa chon chongka a soirem thei thil engma a omlo thu min shil fit hata ani ti in abina thana chu chumi in rin ni chu acham talo loa anning khong a han mu in atuk le pathian ni zinga chon hijacker hovina anti lo po in Ugandan hotel chon an lo tiam lok angin an mi shen te chu an that tan ngei don ni in a sia an hun tiam an son le chuan idi amina ta na tlon thlak lu tuk deuh to ang te an hlawa ni nge yang France ram Paris khopui lamda ya changin chanchin changkai engemo an shiat bel cha boka flight za som thum pakwa passenger rual an chhuah bel ti an shiat vele Israel intelligence pola athiam zual rual khachu Paris khopui panin an thlok tawata Paris khopuya chuan Entebbe atanga an tang chuak lo tum hlimte chu chanchin an lo zot wata mi chen kha chu an rem ti na nge an lak nuwa an doya an du an zota a hetiang indoi hi chu hypnosis an tia mit doi vai kan ti ang maya thilpon lang hi anilawa an mi doi mut chu zel ang hiana oma du in thilan zot theya mitin hian mi doi theina hu tlem chu kan nei thewa no pang in tipal po kuta chil kan hnom phora analai kan han chul sak thuaka
damdel khia wana kai kan hanti saka boy som na tho rau rawa thildang ai chona sot jok nge yang ti chu hriat turani mi hu hanga apiang hian indoi lama mi hi an hne ma a ma se hypnosis hi rem shelote kuta thil hlo om thei ani awangin sarkar phalna nen lo chuan azir ringot po hi phalani meu lo indoi mut lai hi chuan harkim hun laia kan thil hriat mai te hi kan hre chuak theia tang chuak ho zinga po chuan American doctor pakhat thusia chu alo tangkai ngang maya a har laia a soi thei lo le a thei ngil to thil tha zong chu a phor chuaka bang chu milai kila chuan tukver pakhata oma fit chu ti zat vera sang chu aniang kan chol buk banga chuan tukver chu ti zat chu a om ti angreng te po a har laia a hriat hlek lo ni ma se zela a om lai chuan a soi chuak thei maya an chol buk om dan le Entebbe mel mang changpo chu nilovin hijacker hole amina nung changput mang chenin a soi chuak thei tamaya huna tepter to sia chu doctor chu an thlor bing ta wat maya andu to kan nga hnuwa thuruk in thon na horop chidang lam tak mai mangin Paris khopuya Israel palai mun puya tangin Jerusalem lama President Amina Zia kan lo chuidan kha alo dikhlel dewa thlagle watanga yang khovel mit mua in thelar nan he hun hi a o rei thei ang ber tura po sei chu adu ngei maya nima sela Palestina pawl pui deuh pani PLO le PFLP shwai tu te mit mei aveng na samai boka he amit mei ven na hian tuna khovel mit mua lar ring adu na hi achil ni inalanga Palestina pawl shwai tu te le hijacker ho hian thisen an ngen wat don ni ina shiat bok chuwangin a hnuaya achan kan han tar chu ang hian khovel thin thong tu atan le Israel di riama karchep le zolnan PFLP le PLO ho tu te thupek angin amina chuan tun July ni li pathian ni zing khowara tang hian shen ho zinga then khat chu a that tan ngei to don ni a hriatani ti in thuman mo thlak tak mai chu an thon ta ani hei hi inti thaina tongka le a che thei ang ber tura thil don lok tura film khur tura infuina tongkam po ani lova hengai dan hi abina thana le President Kenyatta aya thu soitu George Githiai po khan an thlop chi ani idi amina le hijacker ho chu an fiam thu to don lo nia alan tak thu chu Prime Minister Rabina office pindan chunga committee kal khom ma a chon an chiar chuak ta ani Rabina chuan mani thudu dictator angte kan ngai sang ve si lova ka Prime Minister ni na mang hian thu top rel thuturin mipui ai o tu cabinet minister ho te ngai dan ka khon khom po aniang chule atia angai na takshe lova a in ngai to boy lai te chuan Rabina chu Tel Aviv khopuya a office phwa chop in sholwak lo chunga chona oma he in hi German ho zinga ramthiang hlim tlo tu te mun pui alo ni to a tun indo pui pahni na chung khan British hovin an German nam rin hlel deuh te khung khom nan an manga chuta Israel ram thar pian ma a Israel nam shwai tu lar zual zong ti theina British an do lai khan British ho chuan ram thiang hlema an sipai headquarters atan an mangle a Israel ram thar pian don chep khan an shwai tu ming thang ber David Ben Gurion a chuan a sarkar din lailok in nga na mun puya tan alo mang bokani be pui chek chan nana khaile ti thupek an puan ma darkar enge mozat chung chuan cabinet in khom le chol in kara Prime Minister Rabina in ngai to buai chu azwala theini se Entebbe a thlawhna tum masabera chuang te zinga chon kan tel ve tur ati tlok maya ariel tu mai ni chu a indu tho hle chuta ati ngai lo top tura an ngai nial kal tu pol opposition shwai tu menakem begina chu aberon ta a begina po hian chanchin pui tham tak mai anei ve boka Israel ram thar swal chu an tum lai te khan begina hi British hovina mi swal berzona an zon thin ania thudu vung pola hena changdeu zat thina he Entebbe chung thu a po hian Prime Minister Rabina zong achemwang lutuk pai thlanga lang tipola atang man ni inan soi nima sela a mahun zonga an loin the thuna zong chu he hun khir tak mai hian a theihngil tir le ta a lo top khok noya chuan uile kel po chu an thlun pol thei ang hian
thukhat vuak tumin anloin beron le theita ane ama prime minister rabina takpo hian chanchin chu anei ru ra ve khop mai palestina rama juda ho pemlu khapa british ho an man hlel lai te khan rabina chukum som pariat mi alania underground pola british ho chu adona sa theingang maya nima sela khovel in lumlet hian hun mak tak tak aron her chhuah zau chin hi indo pui pani na hun lai te khan rabina chu british ho noya german nazi ho manro bom chet tur te in a han thok le lop lop bok china mel malam rin lo ang tak maya chet hi angai san zong ani a israel ramalo pian vele khan british sipai officer in zirna college sanga aluta niruk indova te khan arem ruat chu atlang deuh zar zarani he flight za som thumpa ko chungchanga an mi shen ho chung tena a office pindan an han chil tumpo in an din mun chu a hria thiam pui veka thin uran nekin amang anglu tuk chuan na ati em maya han chet mai ngai na ashabik silo sipai tharum tho in Entebbe chu suam ta thut mai se an mi shen zong zong te chon an lo thi pha vek palang ti hlau thon na anei tel box si zuk thong thut po ni se Uganda sipai an zuk dim doi angai don boxi ale lam le lama a khol deuh teu veklom ni in a shenge yang apisa a amaron chil tu te hi ril rofim taka thusoi puya hantuma hijacker ho ngen anga lung in tang te nena in thleng mai an han rot lai te chon rabina chuan lung in tang nena in thleng thu hi chu tun ma po kan lo ti to thin ania dan von that tum na konga dan bo chiat pa na ani hai hlek lo chung hian lo thei lo thil alo ni to hi chuan kan tile mai thin ani a kum sang kha zakwa somruk pariat te khan Algeria lama kan al thlawhna an hruaikoi chungchanga arutu pawl ho tu tenen kanin berua an thlawhna ruk koya an juda shen tele palestina mi lung in kan tan tir te chu kanin thlengta a kumsang khazakwa somruk pakwa po khan damaska khopuya ni somkwa pariat an lo shen to an hijack thlawhna ami judami pahni thlengnan an syrian thlok mi le indolaya kan salman te chu kan chhuah le a chuta tun hnai maya po yom kippur indona a sipai pahni thiruang chhanchhuahnan rol ralami beijing kan tan tir mi som rual chu kan chhuah mai ani kha lung in tang ne na in thleng chungchanga chon kan tlan chhezia ngai bi khleinem ti in alo changa ma se flight za som thum pakwa a shena te chung te then khat chuan chuti ni ta chenga tun hi in tlan chiat tum tum em ni don nge yom kippur indova in ti ang bok chuan Entebbe hmuna kan chung te chu an ruang tlan chhuahna atan chau an thi hun kherin ngak don ti te in thu chal tlai takin an bo zui le ta ani mi ina rel rumu mal nei theilo anga an dem bel huai lai chuan rabina chuan ama soisel tu chu hetiang hian a changa kan ram chung nge yamin ron lu khung to hi chuan siam sheinen tharum tho in kan beilet ve nge turani ramdang mit mei ve na tul lo chutiang huna chuan kan chet swal jok ngiang tumla alo om thei mek boka man luka school no pangan thi teu tum ang te kha ma se kan chenge nge tur ania heta chet swal thu asoi hi chu kumsang kha zakwa somsari palia nun rong polina malot khwa a school no pang zarwal an shen tuma school no pangan thi tel chiam tum kha ania Israel ramri chunga arab rura pol lo lut rute school no pang shen zarwal chhanchhuah tur chuan Israel commando sipain be puyan thak thut maya arab ho chu anwa mam pak na chungin an silai move wa ka school no pang somni pahni chu an thi manani an mission te chu kan lamtang sarkar ram chunga an hruai lut theya mana po khan kan kom nge South Africa ram chunga an mission te an hruai luta South Africa sarkar mit mei kan mu awangin in thlashung hau lovin tharum tho in kan zu suan chuak mai ani kha an ma ni lamtang te ram chunga an mission te an hruai lu in anile a tuna flight za som thum pa ko chungchang hi chu ang chia chu ania la eng ang ma se tharum tho chuan kan zu swa sam thei thawang ma se kan mi chhanchhuah tumte zinga chuan pakhat nge thi don an zawa in po kan hringam si lo ti ina thiam thu asoya tharum tho a chhanchhuah be pui thak tum ang pu in a in soi thoi du der lo ma se mi poimo zwalte nena apindan chunga anin khar khip nuai ro chuan kan sipai te hi
hokonga anzan riak pai lo tur nungdama lo kir le lo tur chuan pakhat ma kan tir chuak du don lovania athi tur tok chu omma se dama lo kir le vek tur anga kan ngai hlom tur ani kan thlawhna rual po chu Entebbe a tum thei nge in an lo kir le theyang ti kan chian hmasa tur ani thil enge mo hleka po an zawaya zuk che swal rup theyan ni dona kan chet swal na rap thlak tak chu mel malam ta na hne na ropui tak ani thei don ani chuwang chuan tun ni lai tho chan nia kanin khoma kan thuti tluk nu nun ber angkhan tun thleng hian sipai tha tho a chet a in asoya thu soirem tum chu kan thu pui beralani ti in an ni lai tho chan thurel thluk po chu an tual chung mel malian ber opposition try to begin chu an shila thu fir fiak lom chi ni ma se an mi shena te nun na der thon zia ngai to in biak rem tum chu arem ti puya chuta zertop ni chu aloral le don ta a rabina chuan chumidar kar somni palikal ta chunga thil lo thleng thar zong zong chu begina chu a han shil le a kan chet thei mayarin omta ma season ina hian general guran an be pui chek nun chanzer lai chu lo endik phot se lung oina to ka an thiam an entir thei phot zongin okhat ma koi sang omlova an rem ti na nen minnem nge pui turin kan cabinet minister in khom chu kang yen don nia ti ina shilani tuntumatan chuan kan du tok le photanga episode le a chhun zomna kan ngai thale don nia